Chinese actress pakhat lar em em mai, Mizo zingah pawh fans ngah em em, Mizo mipa thenkhat pawhin an star em em thin, Zhao Lusi hianin boruak a rawn nei deuh hat mai a. Kum thar dawnah stroke vangin a tal buai thut a, wheelchair ah hun hmangin mahni pawha chaw ei thei lo leh kal pawh kal thei lovin hun a hmang a. Hun sang ni 24, December ni 18 khan Shanghai-a damdawiin pakhatah rang taka tlanpui niin an lo admit a. Damdawiinah hian wheelchair nena tlan luhpui a nih lai video te, thlalak hrang hrang te chu social media lamah, internet lamah thehdarh a nih hnuah a fans te chu an hlauthawng hle a, an mang ang hle. Engvanga stroke nei nge a nih tih hi zawhna a tam ta hle a. Report-a a lan dan chuan Zhao Lusi hianin depression a nei nasa hle a, tin a hna lamah a chawl ngai meuh lo bawk nen a taksa hriselna pawh a pan hle bawk a. Drama hrang hrang vanga a buai thin avangin chawlhna hun a nei ngai meuh lo va, chungte vang chu a ni an ti. Kum 26 a upa Zhao Lusi hianin a drama thar tur a shoot lai mekin a nuamsam lo thut a, a chauh lutuk avangin a project neih laiah pawh a insawr bing thei ngai lo tiin an sawi a. Damdawiina mit a hmutute pawhin Zhao Lusi chu a lo khur nasa hle a, a ke te chu a khur zawih zawih a, a hmel han en mai pawh khan a chau hle tih a hriat theih tiin an rawn comment sup sup bawk a. Tin, report thenkhatah a inziar zel dan chuan Zhao Lusi hianin depression serious tak mai bakah hian neurological disorder a lo nei tia tarlan a ni bawk a. Zhao Lusi thiannu pakhat pawhin Lusi fans te tan internet kaltlanga Lusi chu a ziah chhoh zel thu te, damdawiinah pawh awm tawh loh thu te a rawn sawi ve bawk a. A dam chian hma chu a hna zawng zawng atang a chawlh rih dawn thu te pawh a rawn sawi sak tawh bawk a ni. Awle, a stroke neih chungchang kha chu han duh tawk ve phawt ila. A hun kal tawh a, thil thleng duhawm lo tak mai, a thian tha tak pakhatin a rawn sawi chhuah tak chungchang kha han sawi ve teh ang hmiang. Zhao Lusi thian tha tak pakhat chuanin Zhao Lusi chu a boss in kut a thlak tawh thu a rawn sawi chhuak phawng mai a. Fans te mai ni tawh lo, amah hretute ho pawhin an khawngaih hle. Thil thleng chu mak an ti a, an rin phak bak a ni. Zhao Lusi thian tha tak sawi dan chuan kum 29 thil thleng kha a ni a ti a, April thla thil thleng kha a ni awm e. Chutih lai chuan Zhao Lusi chu a la naupang hle bawk a, tunang hian actress lar tak a la ni lo bawk a, miin an la hre lar lem lo. Audition nei turin Beijing-ah amahin a zin ve vang vang a, a thian tha tak pakhat inah a thleng a, chu a thlenna a thiannu ngei chu Zhao Lusi hun tawn duhawm lo tak mai hriatpuitu chu a ni nghe nghe a. Tin, hetianga kum li vel zet a liam hnuah Zhao Lusi thuruk lian tak a fans ten an hriatpui hauh loh thil leh a thiante nazawng pawhin an hriatpui loh thil rawn sawi chhuah saktu hi he a thian tha tak hi a ni bawk. A sawi dan chuan Zhao Lusi audition tih ni tlaia ina ka haw chu Lusi chu room thim tak chhungah hian lo awmin a lo khur zawih zawih a, hlauh lian tak mai a nei tih a hriat theih. Audition ah chuan a lo tling lova, chuvang chuan a boss chuan bathroom chhungah ko lutin darkar hnih chhung zet mai chu a an khum a, tawngkam mawi lo tak tak nen kut pawh a thlak hial bawk a, tawngkam chhe tin reng nen hmaichhanah a an khum piap piap mai a, talent nei lo tih tia kovin hmeichhe thau tak a nih thu te a hrilh piap piap a, inticher nasa hle turin a lo ti bawk a. A boss chu hmeichhia niin a lo rui deuh bawk nen a thinrimna chu darkar hnih chhung zet Zhao Lusi chungah chuan a hri thla ta ni, a ti. Zing dar hnih thleng a boss chuanin a abuse tiin a thiannu hianin a rawn tarlang a. Chutia bathroom chhunga an khum pawh chu duh tawk mai lovin bathroom chu an chhuahsan hnuah pawh a boss hmeichhia chuanin Zhao Lusi samah chuan keh sakin a beng ta ni tiin a sawi a ni. Mahse Lusi chu a lo indang ve deuh a, a tlan haw ta ni. A thiannu thinrim lutuk chuanin police hnena report mai pawh a tum a, mahse engmah proof na tur a awm si lo avangin Zhao Lusi chuanin a boss chu police hnena report loh a thlang ta a ni. Chu mai ni lovin a chhungte pawh a hrilh ngam lawk lova, a boss nena an contract a la tawp bawk si lova buaina lian zawk a thlen a hlau. Chuvangin a chhungte lak atang pawn a zep ta tlat reng bawk a ni. Tichuan an thian dun chauh chuan thuruk angin an nei chho ta a. Mahse, hmani a Zhao Lusi in depression serious tak a nei avanga stroke thut avang khanin a thianu rilruna lutuk rawn rilruna thar ta chuanin kum 29 a a boss in darkar hnih chhung zet mai hrehawm taka a siam chungchang chu thup reng duh tawh bik lovin mi zawng zawng hriat turin a rawn sawi chhuak ve ta pawp mai a. Kha thil thleng khanin a rin phak bakin Zhao Lusi chu a rilru lamah a lo nghawng a, a rilru lam mai ni tawh lovin a taksa hriselna te pawh a nghawng chhe tel tawh a. Kum engemaw zat a liam hnuah pawh kha thil khanin Zhao Lusi chu a la tihhlauh thawn reng avangin tihian ngawi renga awm duh tawh bik lovin a thiannu ngeiin a rawn sawi chhuah sak ta a ni. A boss chuanin Lucy chhungte chu call hmanga rawn biain ngaihdam te pawh a lo dil ve tawh a ni awm a. Ka tihpalh a ni, ka ruih lai a nia tiin a lo sawi. Mahse ngaihdam a dil dan erawh Lucy te lampang tan chuanin a ngeiawm letling zawk mai thei. A chhan chu a boss chuanin a chhungte a call tum chuan thu a awi lova zil a ngai a ka zilh deuh hlak a nih kha tih zawng a insawi fiah chungin ngaihdam a lo dil a ni awm e. A dawngsawngtu dan chuanin a ngeiawm viau zawkin a rinawm. Zhao Lusi thiannu hi a hming chu Song Zinan a ni a, Zhao Lusi boss tia a sawi hi Zhao Lusi awmna agency Galaxy Harsh Entertainment a hotu ber a ni nghe nghe. Hetianga Song Zinanin Zhao Lusi chungchang a sawi hnu hian Weibo lamah hianin top search a rawn ni nghal a, search hlawh ber a rawn ni nghal a. Tin, Zhao Lusi kut thlaka darkar hnih chhung zet tawngkam chhe tak tak nena an khumtu hi China rama nu hausa tak mai, nu hausa tawn tawh tak mai an ti nghe nghe. Company 11 lai mai enkawltu a ni a, industry tenau 60 zet thununtu a ni bawk a ni awm e. Thil ti thei tak leh mi hausa te pawhin a an biak chhiat ngam loh ang chi kha a ni leh zel a. Chuvangin, khatih lai kum 2019 a actress lar tak pawh la ni lem lo, Zhao Lusi-in finfiahna tur pawh nei bawk si lova han khin kha chu a lo ngam awm dawn vak lo a ni. Chu chu a hriatthiampui awm e. Chuvang tak chuanin thil thlen lai pawh khan Lucy khanin police hnenah a report ngam lo reng bawk a nih kha. Hetianga Zhao Lucy a dam loh hnuah pawh a boss hianin vawi khat mah a rawn call lova, a that leh that loh pawh a rawn ngaihven lem lova a zawt ngai lo bawk. Damdawiinah Lucy a awm chhung zawng pawh khan vawi khat mah a rawn kan lo bawk tia sawi a ni bawk a. A entertainment hnuaia actress hlawhtling ber tia sawi ngam tia chhal ngam ngat. Zhao Lucy meuh stroke vanga a buai hnuah pawh vawi khat mah a be lo leh a tlawh lo hi thil mawi lo tak tiin Chinese media lam chuan Lucy boss chu an dem rawn luai luai bawk a ni. Hetia Zhao Lucy stroke vanga a buai thut hma hian a agency lam hianin an chhawr hlim hle a, chawlh an pe meuh lo. Ni sawmli chhung zet mai chu ni khat pawh chawlh neih tir eih lovin hna an thawh tir char char a, film project hrang hrangah an inlan tir a, a rihna pawh a lo tla hniam rawih rawih mai a ni. Kg 38 lek a lo ni hman a, han chhut chiang ve mah teh u. Kum 26 a upa a ni tawh a, mahse kg 38 lek a han nih mai chu thil pangai lo tak mai ni a, a hriselna a pan dawn hle tih pawh a hriat bawk a ni. Engpawh chu ni se, tunah hian Zhao Lusi chu a tha vek tawh a, mahni pawh a kal thei tawhin chaw te pawh ei pangai vek thei tawh bawk a, mahse a hna chang erawh a chawl rih dawn thung. A fans te chuan an ngaihtuah hle mai a, amah khawihtu lakah hian action na tak lak ngei ni rawh se an ti. Awle, kha kha Zhao Lusi chungchang ka sawi theih chu a ni a, a fans tam tak te pawhin awm ang tih ka ring, ka sawi hmaih lian tak tak te pawh la awm mai thei e, khawngaih takin comment section lamah te in lo sawi belh ve leh dawn nia. Awle, thluitute, tun chum chu kha ti zawng kha ni leh phawt mai se, ngaihthlak hrehawm lai te awm a nih chuan mi lo hrethiam leh hram hram ula, Tin, video te pawh a request zel thei a, mahse request na zawng kha chu a tih chhuah vek zen loh bakah tih chhuah vek chi hi a ni ngai lo va. Midangte tan pawh a ngaihthlak nuam tur leh midangte pawhin an ngaihthlak peih ang chi kha ka thlifim leh thin tih milo hriatpui dawn nia. Awle, hlitute in zavai chungah lawmthu ka sawi a, video ka post leh turte milo ngaihchan sak leh hram hram dawn nia.